Modu Masoti ia kan in a hriat hian huan te kan siam a, huan siam lo pawn kan inthar tum a, kan inthar tem lo pawn a dawr te kan nei tawh hlawm tawh ber a, a dawrah te kan lei a, chutah khanin Mizo thlai emaw thlai hrim hrim te nen khan kan kan hmuh tur a tam ve dawn chu tin thlai rep te pawh inse Mizoram atanga lo kal te pawh nia mahni a kan rep chawp pawh a ni kha hetiang zawng zawngah khan tihsual palh a hlauhawm a nih chu maw. He thu hi tihsual palh a hlauhawm tihah hianin vawksa entirna mai ber vawksa ei te kan duh em em ta, kan hlau a tia mi kan duh lo em em ta. So vawksa ei te chu a sual len zawk ti mai ang, ka zait maw olive tiat job 26 28 bawr vel tiat ah hianin lak chauh chu a sual chauh a awm. Tuma tuma sawt tih chuan hetiang mai mai khan erawh hi chu Thil maser tumawt leh maso pek lo tha kan ei chuan gas kan thian te kan mihring pui te lakata kan ei kan gas an tih chuan ruk tih a ni ta kan kan mihring pui te ta kan ruk mai mai pawh a ni ta a thian chanpual tur kan lo ei ta a ni chu maw Pathian lakata kan kha kan tan leh thlap kha chutiang vel a nih vang chuanin tihsual palh lohna tur te kan ti reng reng ta. Chuvang chuan tun tum chu serious ve deuh vekin zir ila a practical in thiam turin sure a ni lo a tia kan ti satna ang an ti mai a, hei kan kal khawm a kan ti khawm thiam turin thil kan zir khawm dawn reng ula. A chhan chu musagim hrang hrang thil eng emaw ni kan hriat ngai loh Shabbat ni kha kan han chhiar chhin vel mai mai a. Table tih te kan khan te kha kinah kan zir tak tak hunah khan pawimawh dawn nakin nakin zirah pawh practical ah pawh pawimawh chhun dawn khatiang chi hrang hrang kha kan chhin chiang a, hei hi sure pawhin inkhat lek a ni dawn lo a, kar tin thiam phei zawk hran tih chho lam thung a, thla khat chhung vel emaw thla khat vel chauh vel pawh chu vawi Khatiang vel kha a ni dawn a, chutah chuanin hei hi lehkhabu hrang hrangah hian lehkhabu atanga inelna zir a thiam hi na tur hi a awm lo chu chuvang chuan a zirna reng rengah hianin a course ang engtia Rambam chuan a lakkhawm deuh kha a nia. Chuvang chuan hetlai lehkhabu ah hianin Rav David ya David ka tih chu Rav Yaakov Fuchs a lehkhabu ah hianin Kash Kashrut tih hi nia. Hetlaiin tha deuhin a ziak a, hmuh chuan a lo nuam tawk em em mai kha. Chumi ni vang chuan ka tangin kan ti phawt ang a, khata tang khan a Musakim te kha a rawn chhuak dawn ta chu kan kan chhiar chho a, kan zir chho a, kan hriat chian loh lai te kha ngaithla liam phawt dawn a thiam ngei turin Kha kha engtin nge engtin nge chu chu ni theih tak ang vak a kan ni ang maw? Aw a a Mizo tawngin chhun ka hmang a, chutah chuan Musakim tih awm chu thil awmzia hmel a ni a, awmzia te pawh thil awmzia hmel a ni. Chu table tih te pawh chu hming kha table maw tet bet lam in kha a ni ta, awmzia kha nen chu hrilhfiah loh chuanin chung vel chu nia. A lehkhabu then kan chhiar chho phawt ang a, dang deuh taka kal kan tum a, chu hmeichhia chuan a practical in chuan chu mai bakah chuan chumi piah lamah chuan kan tih chho dan leh tur chu Shlavim nei nge Shlavim chu chuan step nei ni ta maw? Tunlai hun kan hre theuh a temple a awm lo a, Maser tumawt leh Maserot chu temple awm lai temple bula ni lo tur temple nen kaih hmuh deuh a ni ta. Tunlai a awm tawh si lo a, chuvang chuan tunlai tih dan kha kan thiam tum ber chu ni ta. Mahse kan thiam tum ber chu tunlaia a practical a pek dan kan thiam tum ber a nih rual chuan thiam leh si loh chuan awmzia nei dawn lo ni. Kan thiamna kha a ri ruang chauh a theory chauh kan hre a, a practical kan thiam leh si loh chuan awmzia nei dawn lo. Sena chumi awmzia chu Bright Shani hun lai a an tih dan kan thiam bel leh hle a, chumi hnuah chuanin a practical a tih lai chu hetiang chu kan hriat tawh chuan practical a tih chu awlsam tawh dawn lutuk chu hetlai hi per te te chapter te te in tawi te te in a rawn lut a mitzvah leh hriuva a thupek leh a ti ngei tur a nih tak te. Aw Sudei Matador Matador tih chuan a tum leh Masot kan ta formula han sawi nghal vak tel a chum a reng chu thianghlim a ni aw thianghlim lo chu ei thei lo tin chuma tih hming a put reng a chuan Kohen chauh lo ei thei aw chuan Maser tih chu zat bik a ni Maser sawma pakhat a ni a hmun sawma tha bawk chu chu Levi te nena pek chang te awm a mahni ta tur atana lak chhuah hun chang te awm ta kha reng zawng zawng kha hriat ngai a ni a. Tin, kan lai awm hma theuh a, ka sawi zau a. Tuna kan zir tur tumawt leh Masawti thlai kan thar a. Kan thlai thar apiang kha kan va lak mai tur alawm tih khan awlsam pawh te kan ngaihtuah mai thei mahse thil in enge chain dang ate in chai diat tam tak a awm ve thung a tichuan a kut hi tuna kan zir a kut maw a leh kut chu tiang hian zir ei dawn kan zir chho a tin kan thlai kha engtik thlai nge tih kha heng zawng zawng chu murka deuh ang chuan kan hriat tawh nuai ta hriat hak se deuh ang mahse kan thiam hi kan hre deuh hak se deuh ang chu Yarakawt te pei thlai te ei te leh lei atanga to reng reng lei atanga to reng reng chu Israel ram chhungah Juda mi huan a mi ah chuan Maser leh Tumot hi pek ngei ngei a ngai a ni. Hemi Tumot leh Maser Maser kan pek a hi Hafrasa tih chu Hafrasa tih chu dah hrang thei a, Mafrish dah hrang thei a ni. Hafrasa tih chu maw chu hetiang an Mafrish hma kha chuan ei atan thiang a ni lo va, chu mai bakah Hana atan thiang a ni lo bawk a ni. Chu chu Hana tih chu nawmsak pui nana hman Nawmsak pui nana hmanah chuanin thil chi hrang hrang ken tel a nei a ni. Nawmsak pui nana hman tihah chuan eng eng nge niang ram hnena pek te maw thenawm te hnena thar tel a chiat a sawi bawk a. Ka ei hlei nen a tui na ka lo lut ve mahse ka nawmsak pui a, ka ka thian te ka duhsak zawk te ka pek khanin keimah ka lo nuam zan chu maw. Tin hran te ram hnena pek te Jentail hnena pek thleng pawh khanin Kha kha a tu ma chu maw? Ni lo, chu chu nawmsak tih han a zekai i duh chuan chin chuan i duh chuan han a chu chuan khang zawng zawng kha ken aw ei leh nawmsak tu nana hman kha thiang lo a ni. Chu chu thlai huf rush loh chu Master la pek loh chu a hming chu Tevel a ni. Aw chuan Tevel tih nia tin a chang chuan Tevel Vadai tiin an rawn chhun thin bawk a. Vadai tih chu chiang sa tih a ni ta. Tevel tih chuan Master pek loh tih kha a lo awm ta. Tin chu mai bakah Master pek tawh kha a lo awm ta se pek fel tawh ta in a awm ta se pek loh Tevel kha nen khan lo inchawhpawlh palh ta se chawp leh chilhin khang zawng zawng pek tawh sa pawh kha kan ei thiang chung lo. pek leh a ngai. Chumi zia chu Khalaf leh Basar Basar leh Khalaf ang deuh a ni ta. Um heti lai Basar leh Khalaf ang chiah khan tehkhin na tirah pawh kan sawi zuk ta rawk sa tih dawn ta maw. A aia khamur a serious zawk na chhan chu heng hi Pesach ang mai a afilu elef lo batel tih maw. A zat chu a pek lo dang khat dang pawh kha dah lut leh ta ila ngai um chawhpawlh zingah khan engmah siam thu chuang Chu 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 thil in anga tihna a ni ta. Thil in Thil in anga. Thil in lang lo ah chu i hre hrang dawn ei la. Chum hi chu lengin an ṭam kung pahnih kha a rawn keng ta pakhat mah ser lak a nia pakhat mah ser lak lo ni ta i chhum pawlh thei mai lo ni chu tiraw chan chu enge a tlem tho lo ti kha theih lo a tin pakhat le chuanin pesak laia enge khamet ser te pawh kha Chuan tu tlai hriat tel nghal tawh chu tunlaia master kan pek kan la pe thin kan pe thin ta kan pek a hi a khiu ve chu mi dira ban a ni aw. Yarakot viperot chelo yadua im inflation hem imla nikraim sapek tebel che kan sawi kha te a hei hriat thiam awlsa tebel chu pek loh chiang bala khat ta sapek tebel tichuanin pek leh pek loh hriat loh kha Aw bihrawn chu kawl tu chu rawt hak lai chu au ber be mak sanin aw be hru ka chuk mai. Chuvangin eng alken a kawnin ira kawl be pe ro che eng lo hmunah dawrah emaw bazarah emaw thlai an zawrh reng reng a kha chu subject kan hla tawp mai ni. Amaherawh chu Hashgakha an neih chuan kashrut teudat kashrut kan tih ang chi an neih chuanin ka bak awl vek dawn avangin. Zalha sawi chian deuh ngai se. Sukah chuanin Hashgakha awm lo hrim hrim a tiraw? Dawr te pawh an nei tho. Mahse kan lei khan en tur an tai hriat tak. Midang dawr thenkhatah chuanin kan vengah hi chuanin super si che zawng zawng masge ka sulh an awm ta deuh a engtin chuan Yakobia te emaw i Tekila te emaw bazar te ila hei Rafi dawrah te kal tel deuh a tingai chuanin i thlai pawh lei ta ila buaina awm mai lo ni chu. Thil pakhat ka sawi hmaih pakhat a nia Alex ah hianin kan sawi a kha Juda mi huan thlai ah kan ti ta tawh a Israel ram chhungah mahse Israel ram chhungah pawh khanin thianghlimna nei hmun awm ta a nih chu. A tawi zawng te kan sawi ngat Israel ram hi Israel ten awm loh chuan thianghlimna awm lo ve ta chu maw. A ti thianghlim tu chu Israel te khan ni ta a nih chu. Chuan Yehoshua ho khanin ram an rawn la ta tiraw. Khatan lak khan an lak vat piang kha ram thianghlim an hman zel. Tihduhsa a awm ta. Awmzia chu khami huan chu khami huam chhungah khan thlai ching ta se a thlai khanin rulvar leh nghal tan a chuan. Temple pakhatna tawpah khanin an chhuak ta vek ta tawh. An chhuah vek chuan thianghlimna pawh kha rawn khami thianghlimna siam thar leh tur khan Israel te an rawn hawn leh ringawt kha tawk lo vih a a awm leh ta. Chu chu khami hun lai khanin Sanhedrin hun laiin ram an lei te khatianga an zuk awmna piang chin kha thianghlimna kha kir leh ta. Chuta thianghlimna kir leh ah chuan a a mep zawng an sawi chuan ka hre chiah lo a, Ashkelon chhim lampang ah kha chuan a awm lo a. Chutiang hmuna mi thil a awm chuanin Sheila tha kham kha Chuvang ni maw, chuvang ni maw Suam leh Bus ka ti thil tu awm ni kha thlai ho kha Raka tel lo lak tur chu ka tel chu Thil Brakha rawn sawi chho takah chuan Brakha hi a pawimawh lutuk a, a nihna tur tak hmun atang kan tih chuanin kan pek chuan mahse kan lak chuan Brakha kha ngei ngei ngai ni chu table ka dai ah chuan maw. Mahse subject a awm reng reng chuanin pek tho a ngai si a, a nu sak nen chauh ka ti mai. Brakha kha Brakha leh Brakhala chan kan ni. Tin, thil pakhat leh A rama thianghlimna nih nei chin ramah khan Brakha nen pek ngai. Khan leh thianghlimna nei lo Ani chuan kha chu lo chiang ta entira Liverpool nei tang hnam ho awm tam na ber pawh lo en tai la Kiryat Arba ka te ngai maw tin Jerusalem ah te ngai ngem hei Valte khua a ta chuan entira Tiberia te ngai ngem khitah Ngai vek khami huam chu eng lo ho ngai vek Juda ho lai chenna chuan chu chu lo ni leh ta se thil pakhat leh ah chuan heti lai an sawi tel safek table a awm kha tawh i hriat chian loh ringawt a ni ta tumah an sawi lo mahse i hre lo hrim hrim ta a zuartu pawh an hre lo pek leh pek lo a ni ka hre lo a ti khang kha chu safek table kan tih kha a ni ta thil pakhat awm leh hetlai a lehkhabu a ziah tel chu damai a awm leh ta chu damai chu mi vanlaiin englo pawh an awm ta mipui an lo awm ta zirna pawh an erawh ziak leh chhiar pawh thiam lo ka pe tawh ka pe tawh aw ang ha ara chho khan lo ten nei tan rawn zuar chhuak ve ta an thiam ang ang khan an lo pe ve ta ni aw ka pe tawh pek tur an nei tih ka hria ka pe tawh alawm i zawh buai kha ngai lo a thiam deuh lo tih hriat chuanin ka kha damai chuan damai te chu mah zet te chu chu tiang pawh chu safek te vel ang chiah kal awmzia chu rakha tel lovin rakha tel tin pakhat leh sawi leh nghal tur chu safek te vel tuna kan sawi lai kan sawi lai ṭhawm hrem a kha sungka mi khat ka kha nei lo ho ti a tiang ho vang khanin mahse chu a khiu va awm reng pek a ngai reng mahse a lu sak nen chauh pek tur a brakha tih פירות תבל או ספק תבל בנוסף לאיסור אכילה אסורים בכל שימוש המפנה אותם כגון האכלה לבעלי חיים, הדבקת להסקה. Eng tuna ka sawi lai safek table ho a kha safek table a nih lai ang khan china table vadai ang chiah tho khanin ran hnena pek ran ei tur atan pek te chumi chuan a kum chu mi gentile mite hnena pek te pawh ka teh pawh a huam vek. Tin, a chhit tur entirnan semen olive oil te lo ni ta se, mahse pek a ni leh ni lo hriat chian lo te ang chiah khan thit a thiang lo. Saka tih chu tuah atan te pawh aw tuah chi tur reng a maw lo. Kli shenitbashel bo tevel bemida ve'avru 24 shaot belo shimush bikli nireh shemutar lehishtamesh belo bracha belo havdala. Miin tihsual palh emaw tih luih Pan emaw thil awm thei nia mahse anga tu maw lo hre hre mai a dah ti vel tuk tho inkhawm te pawh peih lutuk mahse mahse rawh vel kha ngai pawimawh lo chi khan awm ve thei a chung chuanin an lo chhum bawrh bawrh thei an lo siam bawrh bawrh thei chuan intur atan khan an lo siam khan an kli kha a kosher lo tih chuanin thil kosher leh lutuk a ni se kan zir hi maw chanpual pawh te chanpual Kha nia. Mahse, Israel ten kan ei thiang a ni si lo, chuvang chuan a bel a hman tlak lo awm. A bel a kha kan hman theih lo awm ta ni chuan. Chhan chu bel ah thil kan chhum chuan bel kar ah khan a tuina kha a lut a, balu ah an ti ta ni chu a balu. Thil te chuan thil pakhat a inziak a nih chuangin ke ball aw kak pawl tawk tih a awm ta maw? Ke ball aw a inhip luh angin kak pawl tawk a lak chhuah leh dan pawh tih a ni ta. Inziah chu kan hre tho va, pesak dawn kan bawk. Bel ah kan chhuan sat a, eitur kan siamna chhuan sat chi nih chuanin tui hmang chi sup siamna te alo nih chuan hetiang bawk khanin biak kha chhan chhuah ngai har kan hmang. Mahse tuna an sawi ah hian darkar 24 chhungin hman thiang a ni. Aw khatiang table chhumna bel kha. Darkar 24 hnuah chuan silfai a dah that a, a silfai atang khan darkar 24 a rawn tawh chuanin a hman chhunzawm theih. A chhan chu kosher loh anga gate a pek a nih loh zawk khan. Pero chela hufrashum ehem tumat umasot asur asur lemokhram leIsrael ve asur letitam be matnat be matana lemi shelo yefresh mem. Maser pek loh maser ti tawp zel ila kan hre thei dawn a, maser kan tih chuan chu ngawt leh maser kha maser pek loh thlai ang chi te chu Israel hnenah zawrh maw hran thiang a ni lo a tin pek pawh thiang a ni lo. Mahse Israel mi tih ah khanin a pe lo tur tih hriat chian sa ho hnenah. Hamitarhim Bavai Chaim Bo Hakpada Ala Phasa Tumor Masot Mihi Pero tih a pu chhung te hian thin a. Chu chu mi maser leh maser pe ngai vak lo mi te hnenah lo inmikhual ta ila eitur min rawn chhawp ta se mahni kha tih zah kha thil thiang lo lutuk Judaism dah chu mi hmaichhan tih zah te chuvang chuan amah thlengah pawh khan ti thei ni chu a tho a rukin a la paih te hriat mai. Hei emaw thlai dang emaw la tan a, master pela i pek lai khan a bulah bel kha dah la, bel ami a chhunga tam a a lu ah pawh kha ka van ah peiin te master i pek zawh chuanin ka pe ta chuvang chuan a rawn kosher leh nghal. Hei chu kan emaw kan lo ang mi in master lo pe tawh ta se master lo pe ta se a ka pe leh duh lo tih na rilru nei ta se kha chu a tarat ni tlarin a ti ngei ngei ngai. Sugei matano pek tur ho a hi ziakin kan rawn nia hei inziak ka zawng a lo la maw pek tur ho a hi chinga awm ta ni chu mahse chinga emaw chili emaw tih kher anga chhan chu hun a inang dawn lo. Truma Gedola Truma Gedola awm ta chuan Maser Rishon hi Engte kan ti ang pakhatna ti ang aw. Pahnihnaah chuan Maser Rishon. Maser Rishon nia pathumnaah chuan Tumat Maser. Tumat hi te tin ka zir ngai a. Tumat Maser. A nia chuan a palina khan a palina emaw pangana emaw chang tih aw. Maser Sheni emaw min pawn a ni. Hei hi kan master a awm tih ka chu ta ni chu. Khang khan lo ni ta a, Truma Gedola, ma, Truma Gedola Master Rishon Betrumat Maser Nohagim Begidulei Kol HaShanim Lishnat HaShmita Veilu Maser Sheni Nohagim Beshanim Aveda Ve'ani Maser Bo. Tiang kan awm lo. Hemi Maser Truma Gedola leh Maser Rishon Leh Trumat Maser phei chu engtik lai pawn engtik kumah pawh pek ngei ngei ngai hi chu kum min ti buai ve lo. Kumin min ti buai ve lo a, mahse kumina min ti buai ve hi chu Maser Shani Maser Shani chu ka hre reng aw. Shnat Aveda tina awlsam zawngin a ti da. Awmzia chu pakhat hi a. Maser Sheni chu hei batin zek aw a ve da hi Maser Sheni nia hei hi Maser ani chu go hei hi Maser ani ai thiam awl thana tuna Shnat go Shnat a ve da chuan hemi kan sawi lai hianin heti lai ka chhiar kawp zia vak hi a awmzia hi thin kum khat ni thum ni nga rut sarih ni ta chu chu Juda te chuanin kum sarih Magal kum sarih hi bu kan let zia ni chu hei a kum sarihna hi Shmita kum a ni ta ram chaw kum a ni ta chutah chuanin kum hring ta ni chu aw mahse tun kumah hian kum master ka nge pek building in chhawk sang ah te kan lo awm ta thlai kan lo nei lo ta aw thlai siam mi kan lo ni lo mahse thenawm te kan inhnuai ber ami ram nei aw Shmuela Hai, thar kha min rawn tem ve si a, mahse ka la pe lo nia, lo pe mai rawh aw, ka pek ve ngei ngei kha ngai tel chuan pek ngai zet zet lo chuan engtik kum nge kan awm a kha kan hre thei lo. A hming chuan Tafshin pei ta let kum sanga 784 a awm tih kha kan hre thei lutuk ta ni chu. A awm a harsa lo kha chu calendar a inziak that. Mahse tun kum ka awm a hi hemi kum Shmita kum engtik kumah hian nge ka awm tih kha hriat a har ta chu. Thai kha ka nei si Master Shani kum nge Master Ani kum ka hriat kha harsa ta ni chu. Hemi hei tumah an ti ngai lo a, mahse a chhuak ka ti ti chin a thum a chhuak a dik vek. Zia chu tunah khan pasarih kum sarih ni ta kum sarihin kum kum ta kan sem dawn ta ni chu. Zorama kan formula hman ang kha maw? Chuan kum kum sarih bi ang chi hi zariat 26 leh rawn chak ta. Hemi kum chiah hi tu kuma kan awm hi. An ziah chu Maser Shani. Maser Shani kuma kan na kum in ti leh chuan ta chhuak leh ang. Maser Ali kuma kan Bele pe thiam ve ngai ni kha ni chu. Tura ah hianin chhiar kawp te pawh tel vek. Khanin zawh duh in nen heti lai tawh kan hmu na. Master ani ang te ti tur nge master shani ang te ti tur nge ti chu. Awmzia takah chuanin awmzia takah chuanin master ani maw master shani maw kha ka lo pe duh ta. Mahse a kum ka hriat loh chuan ka huna kha a buai nuai thei. Mahse Brakha chu a inkhawm. Brakha a in Brakha a inang a mahse a ka huna tur. Thil buai thlak a awm. Entirah Tunah kan lo a thupui kan sawi lawk ang. Master Shani thil thianghlim a ni. Thil thianghlim a ni a, Jerusalem-a temple awm lai hmun thianghlimah nangmah thianghlim chungin nangmah ta tur a nia tiin. Chu chu Master ani chi ka ngai chi chuan thil thianghlim kha i ti bawrh i ti bawrh bang i ti dawn ta a ni. Chu vang chuan hemi hi a ho mai mai a tuna sir a muk deuh khan a hai ang tho lo kan ti liam pawh chuan kan kan bawk Awmzia chuan awmzia takah chuanin temple awm ta che chu kan la serious deuh ang a. Mahse temple a awm lo vang temple a awm loh vang tak khan la lak serious na ngai leh chuan a chhan chu tunlai ah loh theih lohin hemi hi thi a ngaih kum tum kum ang chiah chuanin video an ti ngai leh dawn chu kan zir chho dawn bawk pawisa sumah kan chantir sumah a thianghlimna kha kan chantir a dawn chu chu a mu kap hmel a thiam chu awlsam dawn chu bawk hei kan thiam leh ta hiat ishtaikut april leshnat maser shelo alpi rosh hashanah le maser tarik ze kovele gam leinian isur hafrasha mishana zo al khabarata le maser rosh hashanah le maser Hei hi thil pawimawh a awm leh dawn ta. Khai chi hrang hrang hian puang hran leh tal chu maw? Hetlai hian chi khat kan sawi phawt ang chu chu Yarakawt khai maw? Chuan Yarakawt leh Yarakawt a lo awm ta hian ta leh awm leh bawk ta a. Heng ho hi thil chi thum angin then a ni ta. Heti lai hianin thil dangdai deuh deuh a awm leh ta a. Hetlai hian Thawk a awm tel bawk. Tia ka beng dang dawn. Heti lai hianin hemi lehkhabu tan ka phu hle a, Peirot chu Peirot tawk ta lo ta. Enge awmzia kan dawn hi thil thuang thum angin kan then ta a ni chu tawh. Hei hianin ti aiin mah ser nei dawn ta chu an Rosh Hashanah hrang hrang kan sawi. Hemi kum hi te en puat chuanin a inkar hi Tishri ni khat zel a ni ta tawh. Tishri ni khat zel a ni ta a ni chuan kum khat thei thum ringa a fel mai tawh harsa lo a fel mai mahse heng ho hian kum thar ni an nei ve ta chu mihring ang chiah thar mihring chu he kum thar ni chu Tishri ni khat a ni ta tawh Aleph Tishri Tishri ni khat a ni ta. Chutiang chiah chuan Tiarakawt te, Buh a, buh lam chi te, Kidniawt kan tih chuan engtia kan tih ang chu ka rin a, a a mai chi te khatiang kha Keirawt thei ang chi te khan chi hrang hrang nei ve khan te hriat thiam theih turin hemi te pahnih hi chuan mihring te ang chuan Aleph Israel aw hi an kum khat ni a ni. Chuan Keirawt chu kan hre theuh ang a tawh. Tu Bishvat. Tu Bishvat. Tu Bishvat. Hei an kum thar ni. Thil pakhat te te kan sawi tel takah chuan kan step tel lawk. Thing kum thar ni in hrem. I vitan sawi sawi pakhat musak pakhat kan sawi. Khak la i lanot kan tia Tu Bishvat erawh khak la Keirawt. I lan chuanin Aleph Bishvat an kum thar. Nakinah tunah kha chu Orla kan zir hunah kan rawn sawi ang aw. Tunah chuanin a thing kha kan kan ngai pawimawh a tuman thik kan ei dawn lo tiraw. Chuvang chuan Peirot a nih vang tu Bishop kha kan a khat lo. Chu mawt leh Masawtah chuan a thing kha kan mamawh dawn lo vang chuan kan zir tel lo. A rah chauh hi kan mamawh dawn avangin tu Bishop kha ei rah kum thar hi chu tu Bishop a ni. Engpawh ni se, hetah chuan thil a kum zat, a kum eng tik kum nge tih kan hriatna tur chuan a harsa lo hei tlai kan mit thla thiam nghal vek. Mahse buaithlak hmel thil rawn awm ta chu Peirot a hi, Peirot chu thla ngah a, tu Bishop chu thla ngah na ni ni chan ve tawh a, ni chan ve kan tha lai hawn a. Hetiang lai velah hian a lo awm dawn ta a ni Tu Bishwat. Chutiang a Tu Bishwat a kha hetiang lai velah hian a lo awm dawn a ni. Kha chu kum a lo awm. Nakhawm. Hei kum khat zel ang chi. Chutiang a nih chuan Tu Bishwat a hi a ni a sei a chhun chhun lai ho a rawn tlak a. A nih chuan Hello, khi chu khi chu kum khat kum hnih kum thum kum li ai chhiar ta. Nakhawm. A che a tel ve chu. Hei hei kum khat a ni ta. Hei zat ve tlem hma hrep vel a. Mahse kami kum se ka ti se ka ti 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 Kesvan Kisle te Vishwat a a thla na zela. A ni chu te chu. Hello, a thla ti mo chu Tishrei Kesvan Kisle te Vishwat a thla na. Chu a thla na kum kum lai ho thlen hma deuh zel kha in don. Oh. Oh, oh. Se ta. Oh, po se tu na ka ro to a kum kum poi bo la chu kum in nge ken ter kan ti khan chi khan master Shani le ani ken ter ta ani le kha kha tena tena tu chu Rosh Hashanah yara ko Rosh Hashanah le tena akan ta to mahse a ki a le master ku le ta chu Ah, a le master a le master hi nge awm zir kan tih chuan a ki a le master thil hran an nei leh dawn chu tunah kan la hre pawl vel a lo mahse ka hriat thiam dan chuanin Smita hun kan hre kan hre ta a a chhut dan pawh lo hre vek ta ila master seri leh master ni pek dan hre tur khanin khami tu biswa khami lo kha a hun bia kha hriat tel tho ngai lo thil pathum hriat ngai tawh ni aw Rosh Hashanah hriat a ngai. Bia leh Master Rosh Hashanah kan hriat a ngai. Awmzia chu Rosh Hashanah kan hriat pawh ni chu engtik hun thlai nge tih kan hriat a tul. Bia leh Master tih chu engtik hunah nge? Thil ching pawh chuanin kum tin mai hi eng kha ranun kan keng lo tin nei zel ngai ang tluk a nih chu. Thil eng keng pawh a zir lai a. A hriat awlsam dah chu maw nakinah a practical tak taka kan tih hunah khanin a ranun bia leh master kan tih chuan tunah master ka pe duh ta a tang nge enge eng ka sawi ang engtinge engtik ta nge tih ka hriat thiam a ni tan chu. Yarakawt ah hian a awlsam ber Yarakawt leh Etrok ah thil dang buai vak ngai lo kan kan ching a rawn to diah diah te erawh a rawn to a a rawn to a ka ei duh a ka va thliak a ka thliah ni a kha ka thliah lai taka kha a tui a ni mahse chung a ni pawh ka thliah hun lai taka a tui a ni mahse Nikita a lawh kha. Ka han ta chu chuan enge awm zia kan tih chuan heti lai hi hian a lo awm ta. Hei hi Elul thla a ni tawh. Elul thla a ni a, hei hi kum hnihna, hei kum thumna. Hei Tishrei thla, Tishrei thla a ni ta. Tishrei thla tirah chuan enge awm Rosh Hashanah ni khat ni hi a awm ta tawh. A ni thumna chawn bul a lian a awm ta. Hetlai pahniha chuan engmah a huan thlai thei dawn lo. An ṭan va thliak duh ta. Heti laiah hianin Elul thla kum tawh pah ang, Elul thla khanin Erev kha ka i lo i lo a, i bai nge i tlak tur a kha i va thliak ta. Kum hnihna ta nih chuan Maser Sheni ta kha a ni ta. Tiraw? Tishrei thla A tuk Rosh Hashanah a tuk leh pawh Rosh Hashanah a tuk leh chawhmeh ni ah khanin tlai chawhmeh tur i va thliah leh tak i huan thlai mi a ni. Min piah lawk a i thliah mi Master Shani kha tunah chuan kum thumna thlai a lo ni daih tawh a nih chuan i lawh chiah khan engtik ta nge nia Master Shani kha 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 awmzia in hre tel bia leh Master awmzia chu. Awle, chunah chuan Yarakawt ah an ta. Yarakawt ah an ta. Khatiang chian etrok pawh ni thei ni mah se, thei rawt ni mah se, etrok pawh eng i ei dawn chuan englo ngai ta ni chuan engti hun nge ka va lawh chiah kum atang ka lawh chiah kha engti hun nge ti chuan a hrana a lef a nih chuan Master Shani thil pakhat leh Yarakawt leh etrok chu inang hetiang dan dang leh awlsam dan kan hrethiam a, hriatthiam nan dang hriatthiam theih turin a tha lutuk awlsam lutuk kan hrethiam tawh a. Tunah Kipniot leh Zephyr an awm in hei pawh hi game la hrang vek vek a la nei leh. Kipniot leh Tvua buh lam chi Kipniot a mu ei chi kan tih kha a ni ta. Hei hi a tuia hun chu Shlish Gidulam Shlish Gidul Shlish Gidul awmzia chu Tvua buh Wheat kha pawh hei lei a ni. Heti lai thleng a rawn thlen hianin a rawn to ta, a rawn to ta, heti lai thleng a ni hian puitling rah a vawm pui ta tawh. A chuan Swiss bidu lamah chuan hei hmun thuma kan then chuan, hmun thuma kan then chuan heti lai vel a rawn thlen hianin Maser hun kha an tan chu. Chutah chuan enge pawimawh na ni le? Kung a la to si a tawh. Ka ei dawn hunah khan Maser ka pe ngai. Mahse tunah Va lo eng ang mah ila. A la rah ve nen. Fe le fe pasta. Tunah hianin hetlai hian dah leh bawk ang aw. Heti lai a splish dul hi heti lai ah hian ni ta. Mahse kum thumna eng thleng chuan a splish dul a pel daih tawh a nih chuan heti lai velah hian splish dul thleng kha a nih chuanin Hei hi a kum thumna lo in at eng ang mahna kum hnihna thlai a ni dawn. Hetiang hetlai hi a speech dul chhung a nih chuan a hnuah a kum thumna in lo mahna mahse a ni kumah lo mahna a hi Thei deuh tur chuan an zeng an an ni chiah chiah chhut chhut lovin thlai thla thum thlai ang chi thla thum a puitling lo ni ta se Kum thar hma thla khat a nih tawh chuan kum kal ta ta a ni. La chhaw, la haw ka ti ang kha a ni ta. Mahse tilai chuan zeitin leh a rin chu kum hmun thlai an ni leh tlat si. Mahse hriat a har a awl cham dan chuan hetia gate a hran deuh vek an ni ka ti kha an rah a. An rah kha engtik hun ang excuse me hun. Chutia kei rawtah ve thung chuan hei Musa ka hriat tawh a, a la ta a ti ang chu aw, a la ta. Rata chu a par rawn tla a, a par in a rawn a sak tawp ta erawh a par rawn tla a chuan a sen a rawn sen tan tir a, a par dawn a kum a, a par a, a par a tla a chuan a sen a ni khan a ta hemi khan a ta hi khawi hun ang rawn hei a a dum a a chhan chu hei ka ka pe rawt maw aw pe rawt a hei a pawl te thei hau te ka ang si am chu tah chuanin Nikita a lawh hun chuan fish didul kei rawt ah chuan khan a ta to zan chu te thleng kan zir a ta hian hriat thiam lo eng emaw in nei chuanin I sawi fiah tha khawp mai mahse.